Ton riat lor khom ziak tu rote amar puchana thil ton tuna ka thuran soi tur hi ataka thleng nge ania atong tu hi kanu lama tanga kan lam hnai takania kum sang ni pathum kuma ton kha ni hemi kum hian puchana hi kum som ni pale mi chawala nia aton na mun hi kan khole champhain kar konga tonani ama atong tu puchana hi patong tam lem lo takania tin pase helve takani bok chumdanga kan ti fo angin keima to nangin karon soile mayange kan khuwa hi heti lai hian inza potling chi alo khuwa kan nia kan ei jonna pui ber chu bu mun nei ani kan ei khop bu chu kumtin kan tharna in sumle paila mero kan nei lem lawa kum sang ni pahni kum top lam khan kan khop om thei ber inti mai te ang middle school zertir tu pumoya chuan pickup second hana lei vea kan khuwa liar thei ke pali nei masa berani ome khanglai kha chuan kan khuwa hian lir thei ke pali nei khal thiam kha keima chau ko ma wangin pumoya khan a motor khal tur chom ram beta ni a lei miau to wang khan khal sak lo thei ni hek lo le phur bak lo chuan ka lo o maya thla in ka khal ngai lowa ka khal chua hian a om tok min pe mai theina kho khata motor pakhat chau om tanana na chu karim tlau hle maya ting khanglaya kan khuwa le khodang kalpona kong hrim kha chu jeep road ve kalania wangin kong kha a chle maya furlai phei chuan thina ni lem lo chung katlan chuang ngai lowa tin handyman tiang chi phei kha chu ka nei ngai lo hrim keima hian a tul dana zerin ka kal mai zela trum khat chu zandariat vela kapumoya chumron kai thowa annu te champhai dam doina om chu suan ngai thu chu aron soyani annu te hi naw ne om ania ka pelo viau na in puten ti tura minti nana na chu phurwak lo chung chuan ka in siama zandar som pela chuan kan khuwa chhuwa san chuan champhai lam chu ka panta helai kong hi ka tlanna ber kong ania ka hria chian ba ka kalpho na hania wangin han hlo nei em po ka nei lem lowani akong azima a chheboka tlan chak thei ni hek lo le muang chang chuan katlana zandar som pakhat vela chuan kan khuwa tanga kilometer som pahni vela hla toy to kor kan ti mai chu ka thleng thlata ni helai toy to kor le tuipu in kar kem thum vel hi champhai nen kan kar konga chuan a thalai takani vea atlan po mundang ai chuan katlan chak ve thin viau mai ma se makdeu main hemi jan hian hetianga toy to kor ka thleng thlol tia chuan kala nei ngai reng lo ruk na chu ka nei tatlat mai le lo tura po chu ka mu chuang hlei lawa ma se engemaw thleng turom tlat hian ka hria katlan zela tuipui chu ka thleng thla thep tia chuan makdeu mai hian ka motor chu ading ta chot mai le kan khokonga chuan a thalai takania konga la lung hantla ka mu hau si lawa motor la ni se ana tang thei viau boxi motor chu kan pam na dewa toite chu akala ma se potu omang mai hian asulet le zel maya ngai that lo na kalo nei sa deu bok nen ka chi ai ru ang reng viau maya motor chu ka chuk sana kalait ken chuan a hnung lam le a hnuai vel te chu kan en kuala ma se hantana chan tur om eng ma ka mu hau si lo maktiru tak chung chuan asita chuan kan lut lea chutia kalut chuan ka hon mi lo lam kong ka chak lam loin hong reng chu ka han muta ni chuta zet chuan hlau tak kani kong ka chu ka loka a grass chu ka pa motor ti nun kan tum chu motor chu anung thei ta reng lo kan bengel po chuan om zia nei thei si lawa motor ti nun tuma ka boi mol lai chuan thok le khata motor chu lunglian takin rondeng tai mo ti mai tur hian aron nging dot mai le rang tak chuan kongka a chhak lam glass chu ka honga mak deuh main engma rondeng tu chu om hau si lo motor ti nun tum chuan kan bei le a chutia ka kun hniam chia tia chuan motor hnuai lama mihring harsa taka han thori bor thom chu ka hrele ta ni a hmalukin motor hnuai chu ka chian vek kha nia
engma aum lo ti hre chiang ber tu chu kani karil ru te te chuan aram huain min bei chu ni karing bera ka hlau thawng chu motor sita chempui ka pai chu kala motor sita chuan in ring tak chuan ka om ta top maya ril ruwa tong trai nai ro ka mang chol hau lo thung chutia ka om lai chuan mak tak mai hian ka bing chu chu ka na men lo mai hian ka mut chu ran chua ka mut lo chu ka tum viau nangin ka thei ngang lo wani chutia ka mu hil chuan ka manga chuan naw ne champhaya om pumoi nu pui chu ka hmuwa rang tak chon ka hara motor chu ti nun kan tum lea mak deuh mai nol sam tak chuan nu ve le tamai ni kan tlan chi chu mak takani ka motor chuan ka kal to na lam chu alo hoi dai maya kong jim zia hre chiang ber tu te zinga mi kani boka chu thil zat chuan min man na kher mai le choi her tur po ni se a hmun chu arem lo e ma wang chuan choi her chi rual ani si lo ti ngai na dang om hek lo le a bek zong chuan ka tol thata ni ka tol mek lai chang ka motor chu soi tu omang mai hian a nging le dur dur thina chu tianga oma piang la chuan ka tan na vela tang chuan min nui so thom hi ron chuak zi maya zan thima jiprot kong te ru tuka a bek zonga kal chu sot lo takani har sa taka ka be tak tlaw tlawa chuan tui pui chu ka tol thleng thla ve ta phai bial zaw la ya chuan ka in trana champhai lam pan chuan ka kal ta ni ti buai tu em nei ran lo chuan champhai chu ka thlenga pumoi nu puile a fanu nula oi to le an nau te chu phorin kholam pan chuan ka tlan ho le ta ni champhai kan chua san chi te atang chuan toi to kor kuam vel tlan chu ka hu phur hle maya pumoi nu puite min biang na po chu ka hrelo zau zau mai tui pui kan thleng thla pumoi nu pui chuan jun ram thiar chu han rota jun ram thiar tur chuan kan chuka jun ram thiar pa chuan motor body te chu kanen fia chulaya toi to kor vel tlan chu ka hu phur tak zet to ni reilawa kor chu kan thleng chhowa kan tlan mek na tanga hlam som vel hla kong thang lama chuan mihring ti hriat tak mai hi adinga amit chu adekul mai bok pumoi fanu chuan khi enge nia timran zota mihring ruangam nge ni ti ka chiang viau nangin ti chi ai lo nan sa ni thu chu ka soya anni po chuan an oi ve viau mai katlan zela chu pa lo tin na zone kan thlen chuan motor body chuang hing loya motor ma chu akang taring mai le kami phur pahni chu anaw tuara lo om lo kong chho wang ani hi ka tia lir thei la khal ngai reng lo chuan ka soi chu anoi viau ni nge yang le an chi ai zual pui chu rea ke ro chuan kong chho wang ani lo ti chu ka hre chiang viau thung sia ambotia mihring ang tak pahni betran chu ka hmuwa chumi te wang chu ni ti po ka chiang ani ril ruwa tong trai na chu ka nei mol mola reilu tuk lawa chuan an chuka motor hma kang po chu re ta ni katlan chhun zom ve le theita ti buai tu em nei ran lo chuan tluang tak chuan khuwa chu kan thlenga ka thil to ne ro ka soi chuak mai du lem lo a hnu fe hela champhai ne na kanin kar kong kan ro san hnuwa ka soi chuak chawani kha zan zet kha chu hun liam ve nual to ma se eng tik lai mai po hian nimin mai a thlengang mai khan kala chiang reng zela ka thei hil ngai to lo tur zinga mi ani don ta ni hi ka zong ka thak chu mihring lian tak alo ni chum khat chu kan khopa pumoi zuala sate tera lan ti mai chazo le wahrit sangar le zong kap them em mai chu kan kho thenom ram lungtlang hing kham sang pui maya chuan zong rol zan riak chang turin akala kan khuwa le lungtlang hing ram hi a in hlat deuh wangin hemi tum hian khuwa tang hina chuak ma hleya ma se lama hlat tham deuh wangin a hmuna thlen hi chuan khuwa chu a thim deuh chhul to mai kham panga thinglian pui mai dingkal thim khup noya chuna thuwa zong rol po chuan reilawa chuan thom chu an ron nei ngal maya zong rol chu an ron lang tana pumoi zola chuan a palian ber a hma tlaya a ka theilo chu ka nge tuma wangin an ngak zela a hnung bera chuan zong palian zat mai chu thingzara chuan a ron pheidum tanul nul mai le pumoi zola chuan uluk tak chuna lo tina a chilai chu a ti per zui ta ni
zong palian zat mai chu atla thum ngal dut maya pumoi zola po chu alom kher maya rang takin lungtlangin kham chunga tang chuan atlak na chu athira awan nei ve tum hrim hrim ni ngei turani kham pang tolo ta chuan chu zong pa chu alo tla thui vak lo akal hnuah chuan zong chal tlang na chu a thleng ta ni mak deuh main zong chal reng reng chu alo ni lova zong lian lutuk lo chu lo oma a oma chuan a silai mu lu na chu alo kopap mai le ala lum vet vet mai le ngala zan ma sa aka theilo wanga changnon le ngat kha nia kha zong lian tak kha ka duwa wangin adang tam tak laka khan a silai a thla du lo kha nia ma se zong pachal ngei kap si kha zong ruang azuk mu chuan a pachal chu alo ni hau si lo a silai lu na akua ba ka ataksa lalum thera thera wang chuan aka nge ani ti chu chiang sia ti ngai na hek lo le maktiru angreng tak chuan azong ka lian lutuk lo chu apo bahla ta kholam pan chuan a hong ta ni ama soi mangin lungtlang hinga chua san hian zandar sari velania lam a hla tham boka kan khorama thlen hi chuan zong chu a khong viau to mai ataksa chuan halum hi po om to lova kan khorama thlen hnuah chuan mei zialte zuina kal zui le ta ni akal zela magdeuh main ngai thaluna tham ni chi asilo hian zong chuan pangtilum chu aran nei le tana zan thilani mai pialama zan chu arei lam to nen akal lui zela ahnunga puak zong chu arit tatial tial mai khuwa tanga minisom panga vel kala hla thlen chuan pumoi zona chuan azong puak lian lutuk lo chu ti taka arita chu angai chu thata lova achol pui ta ni achol pui na hi kepte kon kan ti mai nia helai kal tlangte chol pho na thina nia konga tanga fit ni vela hian thutna tur lung pher hi oma fit khat vela zaw le fit nga vela se ani pumoi zola chuan chulai lung to lo ta chuan azong puak chu an ngata pen ni vel pen sanin azong lam chuan hoya chuta le zong lian vak lo apuak chu zong reng reng lo ni to lova mihring alo ni dei mai ni chu ama chu alian em ema amul thur mai le ngal a mel chu mihring mel nge ania chu thila murual chuan kan kho pasal tha salat heiber mai pumoi zola po chu rang takin kholam pan chuan atlan ho ta ngalani khuwa thlen chuan a chung te bula chuan a zong ka chanchin le a thil ton te chu a soita khowarwal chuan a unau pa te pahnih nen kepte kon lam chuan va pan le a makdeuh main kepte kona chuan zong chal lian zat mai hi alo om le loi si ani asa po ei lovin an pai ta top mai ni ome nula danglam tak ka hmu thin he thil hi Kolasip district a kho pakhata thil thlenga nia keima tonangin kan soile mayange kan kho hnuai maya khuwa tanga dar kar chanve or kala hian thingse kung lian pui mai hi zaman mong hian a ve rui maya he a thing ve hi alen ba ka ave tu zaman mong hi alen ema wangin abul vel hi athim rui thei hialani zaman mongin athinga ve na hi kong bul mai nia ke kong zim te kal theina ni kan khoram hi kan kho hnuai lam veka omania helai kong hi kumtin kan kal rim ber na kong ani thina ma se helai mong le avela hian me chedang lam tak mai hi kumsang ni pariat atanga sang ni som ponga in kara khanan mu thina a mutu la mi pakhat chau ni lovin mission shanan nia heng a mutu te mu dan sang sang hi karon tar lang don ani kumsang ni pariat Christmas market khania pinu se ni chu chula thlai tang ra lo turina kala a soi mangin fe po anom me ulawani oma chonu herset dar ni vela chuan kholam panina ron honga chhun wang lai pel hlot ani boka han hlo em tur po om lem lo ma se helai zaman mong thlang dewa thlen hian a ma dewa chuan meichhia cherlam pang hi kala pinu se ni chuan phak ngei tuminan uma a hnai deuh hnuah chuan thil mak taka hmuta chunu ke pahnih chu atliaka akal zong chona ke chu a in thlep nok nok ani ome chu tiangang hliam chu eng mihring tan ma han kalpui chi ni lo ti ka hriat awang chuan ka hlau hlea ka ding chot maya aliam fe hnuah chuan ka kal le ta chawani
khanu kha anung zonga mu kania wangin engang mel pu nge ni ka hrelowa ma se kan khomiro ani lo ti chu ka chianga a sambu la kha a thaim em maya a kong kha azuk bo nap the ani ma se akal zonga a khe ma se akal zonga a khei se ka chin in thlep thine ro kha chu karap tak zet ani kum sang ni som pakhat kuma po khan putluanga chu asanga dil vengin akala asanga dil hi thuk lo te ani wangin ergan hian lo ka sak fo thina hemia wanga veng hi ni athim deuh chula chumi nuwa chuan kholam pan chuna kala helai zaman mong hnuai thlen hian zaman mong tlak lam zar chu na men lovina in soi chiam maya putluang ngai thazan lo chuan zaman mong tlak lam zar chuan chuna chuta le meiche pakhat akonga chin chunglam te deuh mai hnuai lamero lian em mai hian zaman mong zar tlak lam pa pom tiat leng longa lian chu tang mel po pu em lo hian lo soi ani chu a soi na boka a hna te chu atla chur chur theya thil hmunuam tak ani lem lo wangin reilu tuk po ka in du talawa ka kalsan ta ni atiani kum sang ni som panga kum khan ro moi hian helai zaman mong din na bul maya puliana rama hian thinga phura voi ni lai chu kal to a voi thumna tur chu a fom khom nia a fom zo chuan a top na ani to don bok nen a chol wanga chuta thing chu anek lea chutia thing an emol mut lai chuan nunglama tang hian anaka hian anron kom le zau thina nunglama tanga anron kom ta zau chu aning ta dewa rang tak chuan nunglam chu hoita ni mongkung zar insem da na lai vela chuan meche pakhat hi lo oma akonga chin chung lamba ka nei hau lova tin asambu chu a thaim ema alo na mongkung la asang deuh to nen asam chu thli chuan a chem leng na samai ni ome romoi eroin hetia ke nei lo ai ma hian khatiang mong lian le sang taka meichia alon thei kha makati berani kum sang ni som panga kum to lam khan he zaman mong le athing zem hi kan kit ta tok maya a chan po hetia kan khomi ten mu lo tur an mu fo wang hi ni he meichia hi tun main kan khuwa a chen kan hrengai lowa engwanga helai zaman mong hi bel tlat nge ni po kan threlem lo ma se mong kan ki hnu kum ni na helai ram hi anei tu puliana te chung chuan so thing mun an neya an so thing ling chuan thuk lo te a hian mihring ru an lai chuaka tunge ni ti chu wafin fia che lo maila kan khomi tena an mu fo nu kha ani kan ring ta hle ani pi muwa ki thain lar pi muwa ki thla sang chanchin hi soi tur hi tam khop mai a toy zong in kan soi mayanga he thu hi kan soi ve rok nangin poilu tuk lem lo tura ka nga ya he thu hi engemoti ti na chung ten an lo mu pal hlau takin an lung ni lo viau tur ven thon nan an ming ro ka thup saklata tuna ming karan soi ho hi chu an ming tak aya ming lem ka da mai ani e tun ma deuh kum sang ha zakwa som ko chhovel khani ta in ka hria mizoram kho pakhat vairam rilama oma khuan pi hmo ki tharau ain lar chiam mai ni ome pi hmo ke hian tu le fa po ani ve nuala ama hi nu zai dam le nu nem tak tu le fa te duat thei takania wangin atu te poin an nela an ngai theim em thina ni anin hi veng tla ber velam deuh veng dai fem deuh hleka omania chutia atar ve to ema wang chuna ma po chu a hrisel lutuk talo bokani a thi don ne tang rengin mi te rap le mi te mit me ruk a hlo to hleya hetia adam lo zual ma deuh lok hian atu te phei chuan soi neu le ara pom taka acha thrin an mu po to thrin ani ma se an a lova mol phau thla ka an ngai wangin chung thil te chu a chung te chuan an zep tatlat mai ni thil thalo le om phung pa ngai lo lutuka a chet ngun tak lutuka chuan an thenom hnai vai le anin leng te po in thilom dan chu an hai bik si lova voi khat chu atu te zinga mechia no pang felve to tak mai kum komi vel lek hian api pi mo ki dam lo chu ruma cho awa pek don lai chuan dam lo khum beta muzoi reng thine ti lo chuan pi mo ki chu do kana lo
pimhuwa ki chu dawhkanah chuan alo in chei melh melh mai a naupang mai ni awangin api lo in chei melh melh a hmuh chuan thil dik lo leh rapawm lutukah pawh a ngai ve lem lo a a let leh hnungah chuan a nu choka erawng bawl mek hnenah chuan a nu api khamaw ler lutuk i makeup a khawih ania a ti ta reuh ani a nunah chuan naupang thusawi chu alo peng khawm teh chiam lem lo ani tumkhat leh pawh a tupa tlangval hmingmawi a lengrei ve thei deuh mai hi zandar sawm pakhat vela a nula rim zo a lo hawng a an in a thlen hma luk kawngkawi lai takah ral khat atanga api in ding chunga a kuta a lo hui vak vak a hmu a a rap lutuk chu in lamah chakmang khengin a tlan hawt a thuai a in a thlen chuan a pilah chu inah dam lovin a lo la mungat mai bawk si chumi zan chuan hmingmawi chu lau reng rengin a tlai var thak ta ni hei lo pawh hi a tu leh va ten chiang kuang deuh taka hansoi chhuah duh chiah lo hi an nei nual mai bawk a chet dana a rap awm leh zual ber mai pakhat chu an thawnawm pa chu zanrei ve tawh taka a zun chhuak a thowa varanda a zung thla ve mai a mahse a zun thlakna zawna thil phe deuh zek a hmuh takah chuan zung rengpah chuan kun hniam deuha a ninnak chuan a thawnawm pitar dam lo pihmuwa ki chuan thlanglam atang chuan a lo thlir reng mai a hmel rapawm lutuk awang pawh ani mai thei patling meuh ani tawh nangin a tre thawt thei ani pihmuwa ki chu rangmang khengin an in lamah a tlan chhe phei ta daih mai a chupa hlau lutuk chu a samte a tla hial nin an sawi a sawi chuak ngam luk lova pihmuwa ki a thi hma ni lawkah a sawi chuak ngam ve ta hram chau ani chu tiang taka rap thlak a chet fo hnuah chuan a boral ve ta a borala an phum tak hnuah erawh hi chuan thil danglam lutuk hriat tur a awm ta meuh lova mahse zankhat chu ueme hun tawp hnu daiah a chhungte chuan kawngka kal lovin an lo mu pal hlohh mai a an mut tui lai tak zinglam dar khat leh ti vela pihmuwa ki thla ni ngei tur ani nge ramhuai sual zawk ni zawi te in thawm dim theiang berin kawngkhar chu a rawn hawng riai re niang chu thawm riwa an hriat mai lo dana a dam lo laia a chak lo ang chiin thei leh thei lo hian pihmuwa ki thla chu a rawn bawk lut trawk trawk a a thi hma a dam lo laia a mut thin a khum chu a pan phei ta zela chuti lai chuan chu khumah chuan a tupa te nupa an mu ni khum chu a va pan kai hma deuh tiah chuan a panu nutling pihruai mu hil chu thil rirek hrena rawn har zawk mai a ri awmna lam a fa te khum lam an hawi phei chu le pihmuwa ki thla chuan bawkbakin a tu te nupa khum lam a pan phei chu a va hmu ta mak ti takin a en deuh renga khumah lawn chho mek lai chuan ni thei ngangin a hret a lova chu vele kanu a han ti chi chu le pihmuwa ki thla chu mihring pa ngai ti thei lo khopin a rang mang khengin pawn lamah chuan a tawlh chhuak ta zawt zawt mai ni pihruai hi har lo ta ni se he pitar thla chimawm tak hian a tu te nupa hi engtin tak zar buayang maw tiin ka ngai tuah thina chuta chinah chuan pihmuwa ki thla hi tun thlengin a in lar zui leh tawh ngai mi lo ani he thu hi a tu leh fa te ka ngei atanga ka hriat ani a makka ti em awangin ka rawn sawi ani e ramhuai motor a in lar he thil hi chu kumsawm dawn lai liam tawh kau pasal hi driver ani a thingtlang khawte takte a zin thin ani zankhat chu a hawlama a main handyman nei lovin truck a rawn khalh hawnga aizawl a rawn luh hmaina motor chhung a sirah chuan khat vek khawpa thau lian hi voi leh khatah a lo thut mai a a rim chhe viau niin a sawi ani a mit sirin a hmu a en chiang turin hawi pawh a hawi phei ngam lova a thauah mana a hlau lutuka chak deuhin motor chu a khala in lo awm hmasa ber zawna dinga a chhuk thlat a ngal ani chuin chu a va kik dot dot a mahse an lo mutui viau ni tur ani an har thei lova a let le a ti ngaina awm chuang hek lo le hlau chung chungna motor chu a va en leh dek dek a mahse a mi hmuh chu a lo awm tawh lova chuta tang chu motor driver atangin a bang ta daih mai a khal duh tawh lova chumi zana in a thlen lai chuan a hlau lutuka mut pawh a mu hil thei lo tiin ka uin a sawi kan zawh chiam pawhin a sawi tha duh tawh tlat si lova
kim chang takin han soi tur po om talawani tun hnuah hian kan zawt le thina a soi non du to mi alawa a ho ve khop mai noi deuh deuhin uang thuang deuh deuh ten a soi ta mai mai zela driver ho hian an tong thei bi khop mai he tiang lam hi chum khat chu aizola mi thir ruang ron phur phei motor truck hi kho pakhata a chawl loka akal le thuaya thui fe an tlan hnuah chu motor body chu a ron chum ta dot dot maya a tre teng tung mai le chu vele driver le mi thi chung te chuan an hlau ta lutuka an tlan chak tial tial maya nakina aizon an lo thlenga an han ding ta chule ruang an phurna motor hnung lam motor body tang chuan vai pakhat hi a ron zuang thlata nalh maya atlan chhewang wang mai ni kha vai pa kha kho pakhata an chol jok chung khana rukin motor hnung lama alon ani nge yang le chuti ani chuan mi thi an phurna alon chho ve rok ani anga kong laka mi thi phurani ti a hreta anga a hlau lutukin motor chu ding ro tin a hnung lama tangin a ron chum dot dot ni ngei tur ani an ti ani